Awle, Usher member a inruat te hi sakawr dai. Awle hei, Vaitin lamah kan han phei leh vang vang a, ka bulah hianin yma President Vanmalsawm Tluanga a awm a, ani hi thutlem te kan zawt dawn a ni a, chumi hma chuanin Vaitin leh Sakawrdai inkar hi kilometer nga chauh a hla a ni a, amah hi thutlem te kan han zawt ange. A hmasa berin ih yma inkhawmpui lian lo awm turah hianin engtin nge in lo inbuatsaih ve hrim hrim min hrilh thei ang? Organising Committee khanin Branch 36 thleng turin Vaitin Branch hi min rawn ti a, khami tang khan thei ang angin khawtlang VC kaihhruaina in All NGO te nen tang tlangin hma kan han la chho a. Vaitin hi tunah hian in 248 kan ni a, tichuan VC kaihhruaina in inkhawmpui lian Committee te kan han din a, hma kan la chho a, kan theih ang angin tihian chhung tin te ih faina leh thianghlimna te pawh theih ang angin hma kan la a, eh khawtlang in hma kan la mek a, sikul vawiin te pawh hei sikul primary, middle leh high school te pawhin khawchhung ih an theih ang angin kan han thian fai a, tin branch yma. Ih inkhawmpui pualin hnatlang pawh hi kan nei ve malh malh ta viau a, ih vawiin pawh hian hnatlang a pumpuiin kan han ko leh a, veng chhung ih kan han thian fai a, thenin rawng kan hnawih a, tunah hian ih Vaitin leh Sakawrdai inkar kawng ih kan waiting shed te pawh tunah kan thian mek a, tiang chuan member hi 60 bawr vel emaw ni aw tunah hian kan hnatlang a, tiang chuan. Kan hnatlang deuh map map reng a, chhung tin te mikhual a tam thei ang dawng theuh turin kan inzirtir a, chutiang tur chuan tunah hian a khua ang pawhin kan inbuatsaih a ni. A lawmawm, in inpuahchahna tha a, a lawmawm hle mai. Zawhna dangah han lut leh ta ila, Vaitin khuaah hian yma member hi engzah nge in awm min hrilh thei ang? Kumin 2025 yma member an lak tharah khan 424 kan vaiin kan ni mek a. Tin, Tuisual Group ah hian a branch lian pawl kan nia. Tin, a member pawh hi kan thahnem a. Hmeichhia hi kan tam zawk hret a, a chiah chiah kha kan hre mai thei lo va. 424 kuminah member kan awm a ni. A lawmawm le. A nih chuanin sanitation lamah hianin engtin nge hma in lak min hrilh thei ang? Hei a khawtlang anga sanitation inkhawmpui pual ih ang hi chuan a khawtlang angin hnatlang kan ko tawp hi ni mai a kan VC kaihhruaina in eh tin ah Watson hmalakna in sanitation hi chu mumal taka kalpui hi ni hrim hrim tawh a hmaan atang tawh khan eh kar tin hei kan VC te kaihhruaina in motor thla bihin an hmang a tikhan bawlhhlawh hi a timing thlap thlap ah kan paih a tiang chuan inkhawmpui pual hi chuan ih hei tun hnai chho ah hian hnatang khawtlang hnatlangin kan han thian fai a ih mimalina in leh vel te kan then hleih theih loh vantlang hmun ang chi te khang te kha kan han hmuh deuh hlek a tiang chuan a thei ang angin hma kan han la chho ve zel a ni. Awle, hei Sakawrdai inkhawmpuina turah hianin Vaitinah hian mikhual an thleng ve dawn a ni a, tah hianin transportation a kalkawngah hianin eng nge harsatna tur awm ang chi te, motor han luh theih loh ang chi te kha a awm dawn em min hrilh thei ang? Aw, hei lai tak hi ih kan han nawr ve deuh viau tawh a, ih Sakawrdai leh Vaitin inkar hi Hei black top na sang hi 18 nge 19 i PMGSY khan min rawn siam sak a eh tin tian kum an kal chho zel a lirthei a rawn tam chho zel a a kawng hi a chhe zual lai hi a awm chho ve neuh neuh a inkhawmpui hmachhawn tur kan ni a sorkar lamah te kan han nawr a sorkar lam department lamin ah ih sum a awm rih lo e an han tia minister lamah te pawh kan han kal a eh kan VC te kaihhruaina in tiang chuan tunah hian department lam hian kar tawp lamah ih a a hnawh a vai a black top a thar tura min tih i deuh hlek niin kan han hria a. Amaherawhchu khawmpui hmain a tih hman tawh hmel lo va, i a tul zual pui erawh hi chu kan rawn hnawh tum ang an tia hei ah kar vawiin ni hi zir tawp ni a ni tawh a, engtin nge an rawn hnawh dawn ni ah a kal chu kal thei a amaherawhchu a kawng hi siam ngai i hi a awm ve neuh neuh tawh a, hei hi chu sorkar pawh hian min rawn tihsak hram sela. Ih kan duh khawp mai. Umm a lo awm lutuk e. A nih chuanin inkhawmpui lian lo thleng turah hianin khaw chhung tan hianin hmasawnna eng emawni han hmuh tur te a awm thei ang em? Aw tunah hian ih sawi ang khan inkhawmpui eh kan han hmachhawn chho atang khan VC kaihhruaina in all NGO te nen ah i cement CM i zu hmuang u kan tia tichuan cheng nuaih sawm panga kha eh min lo sih thlak a hei min lo pe a chumi hmang chuan hei footpath leh flooring te ih hmun sarih ah kan han thawk a eh kan lawm khawp mai a CM a bik takin Pu Lalduhawma eh kan CM chungah pawh tuna an channel kal tlang hian eh hemi program kal tlang hian lawmthu kan han sawi nghal ni sela. Kan VC te pawn la sawi mai thei a, kan lo sawi khalh a nih pawn kan lawm a ni. Umm, a lawm lutuk e. Inthawhrimna te a tha a, in inpumkhatna te, in inlungrualna te a tha tih kan hria a. Kan zawhna te min chhansak a, inkawmna hun tha tak min pek avangin kan lawm e. Umm, aw, kei pawh ka lawm e. Awle, hei ka bulah hianin VC Secretary tlangval Hmarram sim nei ngai te, Ka bulah hian a awm a, thu tlem te kan han zawt dawn a ni. Inkhawmpui lian lo awm turah hianin engtin nge in inbuatsaih dan tlangpui min hrilh thei em? Awle, ka lawm e. Hei Sakawrdai uaim inkhawmpui lian awm tur hi kan phur a, kan haw phurh bawk a. Chutih rual chuanin khawtlangah theih tawp kan chhuah a, school naupangah te, khawtlang mipuiah te faina lama inzirtir nan te leh thil engkimah hmasawn tumin theih tawp kan chhuah a ni tih kha kan sawi theih tawk rawh se. Aw a lawmawm lutuk e. A nih chuan inkhawmpui pual hianin eng nge khawtlangah khaw chhungah hmasawnna awm ang chi kha han sawi mai theih ang chi kha awm em? Awle, nge hei a lawmawm khawp mai a, inkhawmpui pual hianin DMNR atangin footpath hmun li ah leh Road extension hmun thumah kan nei thei a, chu chu sorkar atanga kan hmuh a ni a, kan lawm khawp mai. Umm, a lawmawm lutuk e. Vaitin khuaah hianin department engzah nge awm min hrilh theih chuan a lawmawm ngawt ang. Department hi Education department a nia, chuan Health department a awm a, department dang chu Mumal taka function a awm lem lo a ni. A dangah han lut leh ta ila, he inkhawmpui pual hianin khawi tang nge sum in hmuh entir nan mimal ah emaw, sorkar ah emaw, pawl ah emaw te hmuh te in nei em? Min han hrilh thei em? Awle, ka sawi tawh ang khanin inkhawmpui lian pual hian sum fai chuan khawi atang mahin kan hmuh lem lo a. Chutih rual chuanin nachina ka sawi tawh ang khanin Inkhawmpui pual hianin khawchhung development nan tiin DMNR atangin kan Chief Minister kal tangin hmasawnna hna thawh nan footpath siam nan sum kan dawng a.